Vawiinah hian keimahni programme bill pawh ni lovin Assembly rorelna lo pass Fellowship Department-a an dah chhoh kan um zui zel na kha a ni pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Pu Buanga leh Sap upa te chu Baptist hi chuan a hmasa ber tih a sawi ve tlat tur. Aw, missionary hmasa ber tih kan sawi ve dan tur a ni tlat hian ka hre tlat thin. Le, dar hnih a ni dawnin ka hria. Dar hnih leh minute ti a ni a, ka kal zung zung ang a, zir tur a tam khawp mai, kan zir zo vek hman lo vang amaherawh chu a pawimawh kan zir ang. An hun hmasa lam, Sap upa leh Pu Buanga te hun hmasa lam kha kan en ang a, Sap upa leh Pu Buanga te hi tleirawl lai atanga inkawp tawh kha an nia, inkawm ngawi em em mai kha an ni. Sap upa hi May ni thum 1862 ah piang a, Pu Buanga hi a naupang zawk a February ni ruk 1877 ah piang a ni. Tichuanin Sap upa leh Pu Buanga, Sap upa hi Pu Buanga ai upat zawk avang khan Zosap upa zawk tiin an ko thin a ni. Tichuan Pu Buanga hi Zosap naupang zawk tiin an ko thin a ni. Maw? Pu Buanga hi Zosap naupang zawk an tia, Sap upa kha Zosap upa zawk tiin an ko thin a ni. Nimahsela Pu Buanga hi a hnuah Sethlun nu hovin a sam te kha buang deuh deuh avang khanin Pu Buanga tih hianin Sethlun nu hoin an ko ta a, chu chu a hmingah pu en ta a ni. Naupang lai atanga inkhawm ngaih em em mai kha a ni a. Tichuanin hei tu zawk nge? Sap upa aw. Sap upa hi thingtlang chu a piang ni mahsela khawpuia lehkha zir a ni a. Kan Zosap missionary te zingah hian sap upa hi lehkha te pawh i thiam ber awm mang emaw tih tur a ni. Pahuai sen leh thlarau mi hmangaih nangah thenrawn kawm thiam em em leh mi tum ruh tak Mahni in to delh tum tlat mi kha sap upa hi a ni. Chutiang chuan mi rilru lian leh mahni in dik tawk tak khawpa lehkha thiam a ni ti. Sap upa hi tawh khirh khup mai an ti lo awm lai pawh khan maw dinna hian nghet ṭalh mai sut theih theih reng reng lo hi a ni tia hlimna chungchang an dawnsawlh danah pawh hian an entawn tlak awm em em a ni. Cambridge University changa khati hmun lai PhD degree nei ngat kha a ni a, lehkha thiam em em mai music ngaina Piano leh accordion kan tih te pawh tum thiam khawp kha a ni a, mi rilru zau leh thenrual kawm thiam tak a ni. Sap upa hi chutiang mi chu a ni a, thingtlang pawh piang mahse khawpui a sei lian lehkha thiam PhD nei ngat kha a ni. Tichuanin Pathian ina kan missionary te inkawp dan hi a van ruahman thiam eng atia Pu Buanga hi Zirna lamah chuan a thleng thui vak lo. London veng chhunga dakin pakhat Holborn Post Office-ah a tleirawl chhuah tir atang khan Post Office-ah a thawk thin a, tichuan telegrapher kan tih thirpui hmanga khatianga thu thawn thin hna te pawh kha a thawk a. Tichuan amah hi thu leh hla thiam em em mai, thuziak hmanga mite hneh thei em em mai kha a ni a, thuziak lam hi tui em avangin a hun tam zawk chu thuziak nan pawh a hmang thin a ni. Tin, Pu Buanga hi kan zir chho zel ang, kan Zosap missionary ho ah hian Pu Buanga tluka tawng thiam chak hi an awm lo mai thei an ti ni maw? Hnam dang tawng, tawng dang hi a man chak em em a ni an ti. Tin, Pu Buanga leh Sap upa leh Pu Buanga hi Baptist kohhran an ni lo a tan tirin maw? Methodist leh Congregational Church an ni a, nimahsela mak deuh chu An pian thara baptisma an chan hnu khan Baptist kohhranah an awm a ni. Chu London Hillgate Baptist Church-ah rinna baptisma an chan atang chiahin an kohhran Congregational leh Methodist kha chhuahchhanin Baptist kohhranah an awm a ni, an pahnih hian. Tikhan ka kal zung zung mai aw. Tichuanin Mizorama an lo luh dan an chanchin a kha chu tikhan kan hre ta a. Mizorama an lo luh dan hi kan en leng a. Hei ni zanah a tirin a ziakin ka sem ang ka tia kan ti mai erawh chu hetiang hian ti leh mai tiang ka tia ni zan dar sawm damlo kanin kan kal a kan haw dar sawm atangin thla bual se zing lam dar khat dawnah ka zo chauh a tun chu a sam lutuk lo deuh hlek. Mizorama an lo luh dan kan en anga Pu Buanga hi kum 1909 December ni 18 ah India hmarchhak kan tih North East ah thawk turin a rawn kal a ni. Maw London a rawn chhuahsan ta a, 1909 vela London thlalak ka ka zawng a, a chung ami hi 1900 a London thlalak kha a ni a, London tlangval kha kum 1909 ah January ni 21 ah. Calcutta a rawn thleng a ni maw? A hnuai hi Calcutta, Sangkhazera sawmkua Calcutta thlalak a ni a, chutiang chu a ni a. Tichuanin kum Sangkhazera 91 October thlaah Sap upa khan a rawn fin ve leh ta tirh chu a ni a, a rawn fin ve leh ta a. 1991 a 91 ah November ah Calcutta hi Sap upa hian a rawn thleng a, ka tih lai khan East Bengal ah hian kan khulai Bengal khu New Zealand Baptist Mission ina rawn an bualna hmun kha a ni. Chutah chuan an rawn kal ta a, Brahmanbaria kan tih ah khuanin Pu Buang nen rawn bawlna bul an tan ta a ni. A hmasa berah chuan Calcutta ah New Zealand Baptist Station atangin Pu Buanga leh Sap upa hian rawngbawlna kha an rawn nei tan ta a. Chuta tang chuan West Bengal atang chuan Mizoram a rawn luh dan kha pawh an zawng ta a ni. 1992 atanga 1993 thleng khan thawhna tur hmun kha Pu Buanga leh Sap upa leh Pu Buanga hian an zawng ta a ni. Tichuanin Tripura-a Luh kha an tum phut a, mahse Tripura Renglal khanin a phal lo ta nih chu. Helai hi Renglal in kha ni ta chung te khi thlalak kan dah mai mai nih kha. A hnuai hi Chittagong kan tih kha ni a, Chittagong Hill Tract kan tih kha ni ta a, Chittagong an rawn kal ta a, Chittagong chuan enge Ka sawng kan tih saw Chittagong atangin Chittagong Hill Tract kha tun hma a Mizoram leh Bangladesh inkalpawhna atana kawng kan neih chhun kha a ni ta a ni. Chuta khan chuan Mizoram a rawn lut kha ta ngar ngar a, ka sawngah rei fe kha an awm a, Mizoram a hmar lama luh theih beiseiin ka sawng atang khan Silchar lam an kal leh ta a ni chu Bangladesh atangin sama. Mizoram luh an han tum nasat zia ka sap upa leh Pu Buanga hian theihtawpin an kal a, Tripura reng lalina a lo duh loh te pawh kha chanchin tha kan dawnna tur atana hmanraw pawimawh tak te pawh a nih ka ring maw? Ka hre lo atangin chhim lama luh theih loh vang khan hmar lam atanga Mizorama luh leh tum khanin Silchar lamah an kal leh ta a ni. Tichuanin. Silchar lam atang chuan Mizoram luh kha an rawn tum leh ta a, Pu Buang leh Sap upa te hian December ni 26 1993 ah Mizoram a luh phalna kha an hmu ta a ni maw? December ni 26 1993 ah Mizoram a luh phalna an hmu ta a, Silchar atanga Mizoram pana an chhuah hnuin ni 17 zet hei an chung hi tlawng lui kha a ni ta a, Tlawng lui kha ni 17 lo hmang an rawn kal hnuah Sairang kha ni 11 1994 ah an rawn thleng ta a ni. Tichuanin Sairang kha January ni 11 ah an rawn thleng ta a, Aizawlah hian Sap upa leh Pu Buanga hian rawn an bawl rei lova, December ni 31 1997 ah hreh tak chungin Aizawl an chhuahsan ta a ni. Arthington a tirtu mission khanin chanchin tha va hrilh zawk kal leh nghal khang zela kha mission a nih vangin Aizawlah hian an rei lova ni. Khi 94 kuali kuanga kuara kua sere kum thum chiah Mizoramah a rawn bawl ta a nih chu. Tichuan an ni an chhuah hnuin Welsh Presbyterian Missionary te kutah rawn bawl nan hlan ta a nih chu. Zosap thara kan tih te, Zosap hluia kan tih te khan rawn lut ve ta a ni. An ni kha chu Presbyterian lampang khan ni tawh. Sap upa leh Pu Buanga kha Baptist denomination feeling khan rawn lut sela chuanin a tha deuh tur nia tilo. Baptist din khan tum lem lo a, Christian in a siam kha an mission hmasa chuan an tum em em a ni. Le! Baptist Church of Mizoram in January 11, 1919 a Sap Upa leh Pu Buanga te puala hriat rengna lung kan phunah khanin hetiang hian kan ziak a ni. Pu Buanga leh Sap Upa tena Zofate tana an thawh a khatiang hian kan ziak a, AOB siamtu an ni maw? Tin, a dang kan hria ngem han sawi tih u, AOB an siam a, engtin nge nia? Zirna bul tantu leh school dintu an ni maw? Zirna bul tantu leh school dintu te an ni a, hei hi thlanlunga kan ziah a ni, BCM-in. Mizo grammar leh dictionary siamtu hmasa ber te an ni. Tichuanin Bible letlingtu hmasa ber a ni maw? Chanchin tha Luka ziak te hi Pu Buanga te lehlin a ni. Biakin hmasa ber dintu an ni. Pathian biakin khawmna bul tantu te an ni bawk a, Mizo tanga Pathian hla siamtu hmasa ber an ni. A hla kan hria mawi mawi. Kan hria. Isua vanah a awm a, aw ka kha Pathian hla kan neih hmasak ber a ni kha aw. Pathian chu zirna bul tantute an ni, Pu Buang leh Sap Upa leh Pu Buanga te hi maw? Mizo zinga ringtu hmasa ber siamtute an ni. Mizo tanga Pathian thu sawi hmasa ber a ni. Tu zawk nge nia? Tu zawk nge kan rin? Pu Buanga. Aw, Pu Buanga hi kum khat chiah awm a, Mizo tawngin thu sawi thei an ti. Thiama an inpum khat em em a khatiang khan rilru hmun khatin rawh an bawl a ni. Hei kan BCM headquarters a tuna GS in a luah leh AGS mission in a luah khi kan Zosap missionary te tana an eng nge sa tur an tih lai khanin an sak lai khanin le Pu Buanga khan upa zawk hi nia Sap upa hian khan tum thlang rawh le a ti a, Sap upa la thlang duh bik lova tichuanin thu an bawr ta, an rilruang duh ve ve chiah khan duh a ti maw Sap upa leh Pu Buanga te. Chu hnu hmuh theih kan la neih te kha a nia ropui khawp mai. La ti khanin mawhphurh nan in sem thiam em em mai a, Sap upa in literature te, Bible translation te, Sunday school te, kohhran enkawl te, hruaitu buatsaih leh training lam atanga Sap upa hian evangelism lam te, counselling te, damdawi in tuna Christian Hospital Serkawn kan tih te, Gen School, tun thlenga school kan neih maw, school pui kan tih zawng zawng te saw Sap upa hian a enkawl leh ta a ni. A ni pumkhat rawngbawlna ah pawimawh khawp mai pumkhat te hi. Tichuan a pahnihna chuan an nuna ropui em em chu an inngaihtlawmna kha a ni. Sap upa leh Pu Buanga nuna thil ropui em em chu an inngaihtlawmna hi a ni. An inpekna leh rawngbawlna ah hian a lang chiang hle. Entir nan, Sap upa hi kum lama upa zawk leh zirna lama thleng sang zawk daih a ni a, mahse a langsar lo lamah a awm thei ngai lo tih chu a mak zia chu maw? A langsar lam awm kha duh mang ngai reng reng lo. A pa a pahnihna awm hi hreh lo tih Pu Buanga nen an inkawp danah hian chiang takin a hriat theih a ni. Chuvang chuan an inngaihtlawmna a ropui em em mai a ni. Tin, Pu Buanga hi mi inngaihtlawm, ropuina leh chawimawina te pawh duh lo, theihtawpa Lalpa rawngbâwl duh tlat mai a ni. Zirna lamah degree sang tak a nei lo kan tih tawh kha. Mahse, Zosap Thara, Zosap Thara hi Aizawl lama Pu Buanga leh Sap upa te rawn thlaktu kha a ni a, Edwin Roland kan ti a kha. Zosap Thara hian Pu Buanga kha a hnathawh that em avangin A ngaisanga American Baptist Mission hnenah Honorary chawimawina BA leh B-Lit Pu Buangan rem a tih chuan dil sak kha tum ta a ni. Chutah chuan Pu lehkha rawn thawn ta a Zosap Thara chuan Pu Buanga hian ti hian lehkha hmun a chhang let a nih chu. Mahse Pu Buanga chuan lo bawh zui lo turin Zosap Thara hnenah ti hian lehkha a ziak. Chawimawina chu ka phu lo ve, minaran layman satliah engmah training pawh lei lo, Pathian kohna chhang lo thei lo ka nih avanga Pathian mi hman ve chauh mai ka ni. Ka nih ang hian Pathianin a duh chen chen min hmang se a khawngaihna ka tan a tawk e. Hei Pu Buangana chhan nan in ti. Chawimawina dil sak a tum lai khan maw chawimawi hi ka phu ve lo. Pathian kohna chhang lo theih lo ka nih vangin Pathianin a mi hman ve chauh a ni. Chuvang chuan Pathianin a duh chen chen hi min hmang se a khawngaih nei ka tan a tawk tih khanin kha chawimawina kha Pu Buang hian a lo kar a ni. Chuvang chuan an rawngbawlna ropui em em a chu Sap upa lehkha thiam PhD degree nei pawh a ni mahse a tlawm em em a Pu Buanga ai mah khan a lehkha thiam lo zawk ai mah khan a langsar lo zawk a a lehkha thiam zawk a kha awm zel. Chutiang chiah chuan Pu Buanga pawh mi an ngaitlawm em em kha a ni, chawimawina te pawh khawvel lam chawimawina te pawh duh lova. Lalpa kohna chhangtute kha an ni. An ropui hle mai. A dawt leh chuan hmangaihna, an nunah hian hmangaihna kan Zosap missionary te nuna kan hmuh fo thin kha chu a ni. Pu Buanga leh thianpa Sap upa vuina thusawi a tia tiang hian kan la tawi a. Sap upaina hmangaihna ngah zia kha Pu Buanga'n a vuina hian a sawi duh chu. Hmangaihna hi engtikah mah eng hunah mah a hlawhchham lovang, a reh bawk lovang. Sap upa hian Lusai hote hi a hmangaih em em a, kum 10 kal ta rawngbawlna chawlhsan dawn khan Serkawn lei ṭin te pakhatin sap ramah a keng thla tel a, hei hi a thih hnuah ka kiang a phum tel ah a ti a ni tiin a sawi a ni. Kha sap upa khan Mizoram awm hlen a dil a, BMS in an phalsak lo va, an phalsak lo a ni tih hriat zanah a rilru hriam lutuk rilru lutuk kha a lu te ṭuak vek an ti a tichuanin Serkawn lei ka bal ṭin a hawn ta nih chu ka thih hunah he lei hi ka thlan a inphum tel a, a ti nih chu. Chutiang khawp chuan Mizo fate kha min lo hmangaih em em a, fo let lo sela chuan kan Zosap missionary te kha lu min phum vek lo. Chutiang khawp chuanin an rawngbâwl sak te min lo hmangaih a ni tih hi a chiang em em a ni. Mizorama a thiante a zirlai a zirlai hlui te leh ama vanga mihring pangngai lo ni phak te hnen atangin a thih hma kum hnih vel chhung hian Zoram atangin lehkha sang chuang zet a dawng a ni tih chutiang khawp chuan sap upa kha ram a bawl lain a rawn bawl sak te a hmangaih na kha henglai a rawn bawl laia an hnuai a lehkha zir a awm te anmahni rawn phau kha chuan hmangaih nan ngah zia kha kan Zosap te khan lo hmu chiang em em zel a ni. A dawt leh chuan inpumpekna an rawn bawlna an in leh lo an ram nuam tak leh an hnathawh lai kalsan a, India ramah pawh a kilkhawr ber an rawn thleng hi inpumpekna tel lo chuan tih chi a ni lo. India rama an rawn luh dan te, Mizorama lut tura zinkawng bum bo zia te, Sairang atanga Aizawl thleng tura kuli lak bak an mahni theih ang tawk tawk Phura kian zinkawng te leh London-a an kir leh hnua Mizoram chhim lama thawk tura an kal kawng te, tlabum an thlen dan te leh lunglei thleng tura an zinkawng hahthlak zia te hi a ropui tak zet. Heng zawng zawng hi inpekna tel lo chuan tih peih chi a ni lo. London kawt thler a, London tlangval duang tawk a leng ve thei tura kha Maw, Sairang tlawng dum te, tlabung heng lai thingpui kawng te mahni thuam in phur chawp a ka tiang a rawn kal, an ropui em em a ni, inpum pekna tel lo chuan heng tei thil tih theih loh tuk kha a ni. Sap upa vuina Pu Buanga chuan sap upa chu school naupang ho tana inpum pek inpum pek tawp tia sawi hian a inpekna thuk zia a ti chiang a. Tin, Pu Buanga leh a nupui Pi Dare te an inneih hnu lawka fa nei lo tura an insiam hmiah mai te hi an inpum pekna tifiahtu a nia. Pu Buanga te khan fan nei miah lo an ti. Mizorama chhim lam an rawn kal leh dawn khan Calcutta a nupui Pi Dari hnenah Mizorama rawngbâwl tur an rawn kal dawn khan kan kalna tur hmunah hian fa kan neih chuan kan rawngbâwlna ah min tibuai lutuk palh ange tiin an nu kha engtin nge insiam hi duh mai ang ti Pi Dari'n a lo aw ve a. Tichuan fa nei thei lovin fa lu hlauh thap khawpin kan tan an thawk a nih chu. An thlana te kha e lunglei a mi kan kohhran mi London a awm khan engtin tin emaw an va zawng chhuak a, Pu Buanga te thlan te kha cheitu leh enkawltu pawh nei lo khan tlabal em em in a awm a, chu chu an rawn report ta a thlalak te nen Mizoram Baptist Kohhran chuan an thlan te pawh hi kan zu siam a, tichuanin an thlan lung original inziak a kha tunah hian Serkawnah archive a awm a ni maw, Serkawn kan kal hunah te la en ve rawh u. Mahni ka kal khan ken a thla te ka la a, rilru an ti thar khawp mai a ni. Pekna te kan tan an rawngbawlna te ngaihtuah chuan an hlu em em a ni. Sap U Buanga te phei chu fal hlawh thap khawp a kan tan a, ka ti ang a inpek te khan an inpum pekna a ropui em em a ni. A zo tep tawh e. A dawt piah chuan an rawngbawlna chuan thlarau thianghlim kha pawimawh em em a ni. Sap missionary tam takin harhna an ngaihsan em em loh laiin U Buanga te thian dun hi chuan thlarau thianghlim hnathawh avanga Harhna lo thleng hi an pawmin an ngaisang em em a ni. Maw? Bar lama missionary Mendasa, Pu Mendasa, Pu Mena kan tih thin kha i hre ve. Kha pa phei te chu inkhawm lai hla chang sawi hi duh miah lo ti. Mi hlasak tur lo sawi khalh lo tur a tia. Lam te hi duh a phal lo reng reng an tia maw kha ti bik kha a nia. Then chu an thiam em em a. Serkawn te pawh kha Pu Buanga leh Sap upa chhuah hnu kha chuan serkawn thu kan te chu eng emaw thleng te chu maw khawm takin ni. A inkhawm ten che lo reng kawng a, kan kut phuar pawh che miah lo. Ka tiang khan i khuang an lak luhna pawh i rei lo a nia. Chutiang khawp chuan siam kuan tur an te khi ka tiang khan ni thin a. Pu Buanga leh Sap upa awm lai kha chuan an herhna kha an dawng sang thiam em em mai a. Tilai Zobawk thleng hma Lunglang khawhlui kan tih kha in hre ve ngai lo. Khitah khian harhna a thleng a, chumi khuaah chuan Pu Buanga te va kal a. Chutah chuan thumak ka sawi nin thei lo chu Kalvari chanchin a ni tiin an sa a. Pu Buanga hian an zaikhawmna in a suit pui an tih inlai taka ban a kha a pawm a tap zawih zawih an ti. Kalvari tlangah hian ka ke ngeiin Kalvari tlang hi ka thleng tawh a, mahse lungrang tlang atang hian Kalvari tlang hi lo chiang ber a ni hi Pu Buanga a ti an ti a. Chu harh nan dawn sawm thiam dan chu maw kan kha ni a, an ropui em em mai thlarau thianghlim hnathawh an hrethiam em em a ni. Kum 1901 atanga kum 1938 ah BMS hotute hnena annual report an pek a Lusai Kristian te kawng dik a hruai turin kum lo kal tur ah chunglam finna kan mamawh nasa hle dawn a ni tiin an sawi a ni. BMS annual report te hi inchhiar duh nih chuanin A lehkhabu te ka nei nia. Aw, hetiang lama tui rawng chuan an rawngbawlna chanchin tam tak BMS hnena Mizorama rawng an bawlna an va report thin a khan a ngaihnawm lutuk a ni. Hei hian an rawngbawlna hlawhtlinna atan thlarau thianghlim an mamawh a, tichuan inhlahna bul a nih zia a tarlan chiang em em a ni. Laihdawptea chuan chhungkua rawngbawlna an ngai pawimawh khawp mai. Rawngbawlna hlawhtling tak nei turin mahni inpekna pawimawh chu tih rualin a phen a awm tangkai tak a awm thin. Sap upa leh Pu Buanga hi an chhungte nupui fanau leh nu leh pa ten an thlawk tha hle tih a hriat theih. Sap upa nupui Pi Miss Margaret Grant Zohluta nu hi Scottish Church Missionary Calcutta Girls School a thawk thin a ni. Scottish Church College te pawh Calcutta a lawm khu maw? Khulai khuan an lo thawk tawh a ni chu. Amah hi Mizoram chhim lam chana sap hmeichhia missionary hmasa ber a ni. Lunglei lama rawn kal sap missionary hmeichhia kan neih hmasa ber chu sap upa nupui kha a ni. Mahse awm rei lova a pa te school kalna buaipui tur avangin Sangkhazuka 13 khanin sap ramah haw thla leh a, amaherawhchu chu A pasal te rawngbâwl an chawi tha em em a, Pu Buanga nupui Miss Pi Dari hi chu London nula hmel tha a ni a, a rawngbâwlna atana inpe tak a ni a, nichina kan sawi ang khan nau nei thei loin insiam tawp a, nasa taka rawng an bawl theih nan fa nei lo turin insiam hmiah bawk a, Pu Buanga pa ina Pu Buanga hnena lehkha tawn hi ka ti leh tlat ang ka tia thui deuh lek a sei ka ring deuh a, a ngaihnawm lutuk a ni, an fapa rawngbâwl an thlawp zia leh Pathian avanga an fapa an pek Tawp na chungchang a ngaihnawm em em a ni. Pa ina lehkha rawn thawn na te hi a nu leh pa te fa nei lo mah sela a kalsan tak a nu leh pa te kha Pu Buanga te kha an thlawp em em a ni tih khan lehkha thawn atang te pawhin a hriat theih a ni. Chhungkua in.